Lalpa Chungnung ber, Zaninah nangmah chibei bukna hun tha leh hun lawmawm min siam sak leh a, lawmthu ka hrilh a che. Lalpa ka rin phak baka min chawimawi thin leh min dah sanain ropui ka ti a, keimah mihringah tih theih engmah ka nei lo. Felna leh thatna leh mawina pawh ka nei lo mahse chuti chung chung pawha i rawngbâwl harsa chung chung pawh rawngbâwl thei Lalpa min siam avangin Lalpa i hming chu fakin awm rawh se. Zainlainkhawm zawng zawng te hian tisa leh thlarau a hlawkpuina kan neih theih nan khawngaih takin mal min sawm sak la. He kan damdawiin awm hi sawtpui nan, dampui nan, nun neihna hmanrua hmanna tangkai taka min hmansak turin leh I thu kan chhiar tur leh kan sawi tur te pawh min tih thianghlim sak a, min tih nun sak leh turin helai lo inkhawm zawng zawng te leh YouTube a lo ngaithlatu zawng zawng te pawh Thlarauin pawlin awmpui ang che tiin i malsawmna kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle, mi tawngkam thiam leh Bible thiam leh hria ka ni lova, Helai ka lo din chhuah chhan pawh hi ding tila thu tila kan sawi sual tam awm le, ka lo thut chhuah chhan pawh hi Lalpa chakna vang liau liau a ni tih kha min hriat sak ula, ka lo sawi sual lai te leh ka lo lam dik loh lai te awm anih chuan lo comment hreh reng reng suh u min hrilh rawh u, inzirna zel a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 24 chang 13 na ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Nimahsela a tawp thlenga tuar a peih apiang chu piang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan hrehawm tuar la Lalpa zui rawh tih kha kan hmang ang. Hrehawm tuar la Lalpa zui rawh. Umm. Zainah hian hrawm tawrh tur hi tam tak hi a awm a ni. Ka nun kawngah kan zuang lut nghal thawr mai anga midang chanchin sawi ai chuan mahni chanchin tang bul tan hi tha ngai e. Zainah nei rawngbawlna chelh tur pawh hian ka bei ve nasa em em a ni. Ka mihring lamah chuan harsa tih chang ka nei thin. Kei aia tha tin awm lawm ni? Kei aia a thil ti thei zawk te pawn awm lawm ni tiin ka ngaihtuah fo thin. Zainen Lalpa nena kan inpek a, hreawm tur huama rawn kan bawl hian kan lo mual pho reng reng lo va, keimahni kan chakna min khalh chaktu hmanraw pawimawh tak hi Pathian thui min a hman thiam a, a hman chuan a tha em em a ni. Aw, ka sawi tawh kha veinah meeting pawimawh kan nei a. Tah chuan dah kan tawngtai a, Lalpa fin a remhriatna min peng che ka ti a, Lalpain min thuam mawi khawpin ka hria a. Kan kalna tur ni sela ka buai deuh a, ka umapuia ka zuk phone a, tah chuan e ka lo hruai ang che tia. Chu hma chuan confirm ma khan kan pu kan kan damdawiin kan director kan superintendent kan director Pu Zautea ka bia a, kan medical superintendent ka be bawk a. Kan medical superintendent pawh khan hei clinic ka nei dawn a, ka hruai cheng a ka drop ang che ka thei e a ti a. Kan doctor, kan director ber chu kan phone leh a, Dungte kha kha chu kan tih tur a ni a, kan ngaihtuah tur che pawh i ni ve a. Chuvang chuan a hruai lampang kha chu i u chu consult leh phawt la, a confirm lo che nih chuan heta tangin motor te chu kan ngaihtuah dawn nia, lo lungngai la tuk suh, ka lawm em em mai ni. Engkim Lalpa chungah kan ngah hian Lalpan Jehovah Jireh Lalpa tlangah ngaihtuah nen tiang hian a ngaihtuahna a duhawm a lo lang leh thin. Lalpa inngai a va pawimawh tak em! Lalpa zui tlat tur hi a va pawimawh tak em! Kan han meeting a, DC te nen kan han meeting zo a, ah DC chuan thu meuhin dit nia meeting zuah kan inkawm a, ka rawngbawlna te Pathian thu te kan sawi a, kan vei khat inhmuh nan mah ni se DC hi ka chungah a tha em em a, ka lawm em em a ni. Chu chu Lalpa nei lo ni ila, Lalpa rawng hi bawl lo ni ila, mifing fel leh tha ni tawk inti ila, Lalpain min chawi sang lovang. Zainain Lalpa chawisan nih i duh em? Lal Isua zui mai rawh. Hrehawm tuar huamin ringtu nun hi a hahthlak, a nuam zawk zawk lo. Hei Mizoram chhungah hi pawh distable kan lo tam hle mai a. Distable ah hian han zawt ta ila, keimah awm ve tho tak te Lalpa rawngbawlin awm em tih han zawt ta ila, Pakhat. mah kei chuan ka hre lo, Lunglei district ah phei chuan pakhat mah ka hre lo. Amah chu engate kei Lalpa mi tling lo tak a che thei si lo, hul che thu ngai Lalpan min man tlat kan tih chuan Lalpa ka zui tlat vang a ni. Lalpa ka belh tlat vang a ni. A kut phah ropui chhungah kawm dan tur chu ka kawl tir thin. Nangni pawh damlo i nih a tam zawk chu damlo leh awmpuitute i nih in lo inkhawm thei ka lawm hle mai. I natna ringawt leh i narsanna ringawt en suh u. Nangni a harsa, distable, tanpui ngai tam tak an awm a. Sorkar pawn an siam ve dan chu an zawm ve a, mahse distable hnen thleng phah hi a tlem em em a ni. Sorkar danah te chuan kan en en a, a department tinah distable tanah hna an thawh theih tawk an thawk tur an an chanvo a awm a ni. Mahse chu thawk ah pawn awm ang, a thawk lo hi tam zawk kan ni. Amah chu Lalpa erawh chuan thlei bik a nei lo ti tiang aw. Lalpa nen in ep mit apiang hi thlarau chaw a pe thin. Lalpa nen tlu lut apiang hi malsawmin a vur thin. Kan ramah te chuan turu ti tak takah chuan sawipui tu tha tihpui tu tha neih teh a ngai fo thin kan hria. Amah chu Zainain kei chu engmah sawrkarah beisei ka nei lo a, sawrkarin engmah dawn ka nei lo bawk a, ka innghahna chu Lalpa a ni. Chu chu innghahna tur dik tak pawh niin ka hria. Mihringah beisei ila, in beisei ang, in beisei ang thil kha thleng lo ta se, in vui dawn. Tiraw? Department a hotute kan awm em ka hre lo. Kan hnathawhnaah kan rinawm em? Kut tling lo sum kan la lut em? I inngaihtuah tiang u. Zainain dik lo taka thil tih kan thenawm ten min fak mawi emaw, min hmu mawi mah se, Pathian emaw chuan thil tenawm ber a ni tlat mai. Chu thil awm te chu thil tenawm te chu kan tlansam a, retheih huam a dikna nena rawn kan bawl a ngai ta e. Ram rawngbawlna pawh ni se, office uakah pawh ni rawh se, kan rinawm loh chuan a rai kan seng dawn tho tho. Keimahniin kan seh pawn kan faten kan tuten tu chhuan hnih chhuan thum thleng a hrem thei Pathian nih kha i hre reng ang u aw. Zainen a pawimawh hle mai. Nimahse a tawp thleng a tuar peih apiang chumi ngei chu chhandamin a awm ang. Hreawm kan tawrh peih loh leh Lalpa niainung kan zui that peih loh vang hian alawm Lal Isua malsawmna kan dawn turin kan dawn lo fo thin ni. Pakhat chuan tian tiin larna a hmu a. Vanramah khian thil tam tak a awm a ti. Pindan pakhatah min an hruai a, hmanraw zum te hriam te a tam em em a, chumi mang chuan mihring fate Setanan a bei thin a ni a ti. An lu te a na a, an pum te a na a ti. Chuan pakhat leh Lalpa hnenah chuan, pindan pakhatah chuan, Mihring te kan chan tur malsawmna a inziak tlep a tam em em mai a, chung zinga panga pawh kan la tling lo a ti. Malsawmna i dil lian chuan i hmu lian ang a, malsawmna i dil tlem chuan i hmu tlem ang. Amah chu i tawngta chu ngaihven rawh, a hlawhtling em, a hlawhtling lo em tih ngaihven ang che. Tawngtai lian puat te awm a ni. Hei in zingah phei chuan ka nep ber ang turu. Mahse Bible chuan tia tih a hmasa ber pawh na nung ber ang a na nung ber pawh hmasa ber ang ti tun hma chuan kha lai pak plak zawnah khan kha lai kan u thutna zawnah khan inthlahrung em em in ka thu thin a tawp berin ka thu thin. Mahse Lalpa thu chu lo thleng a, Lalpa in min hmang tak tak chu a hmasa ber a lai li a lai mi zawng zawng hmuh theih kan lo ding chhuak ta a nih hi. Chuvang chuan Zainain kan har a ngai kan ram hi. Kan ram hian Lal Isua tawngka chuan kan zui a, a takin kan zui peih lo. Kan inkhawm, kan thawmhnaw a mawi, kan rilru a mawi si lo. Tawngkam chu tha, kan thinlung a chhe si. Corruption, corruption kan ti reng. Ringtu ram hi nge kan ra thei ber? State ah pawh ringtu ram kan ra thei ber. Chawmhlawm kan ni. Silchar kawng nei lo te block se, alu man a to nghal, tomato man a to nghal, thawr chhuah kan nei lo. Ringtu chu a teima tur a ni. Kan ti tiang aw. Ringtu chu a into delh tur a ni. Zainain kan into delh em? Rinawmna len hna kan thawh loh chuan. Kan in to delh ngai lovang. Rinna thlai chi tuh ka sawi duh. Lo kan nei thin Mizo te chuan kan hria. Lo ah chuan thlai i tuh thin a, chu i thlai tuh chu a to nge i ring e i tuh thin a inlawm ni kha. Chutiang chuan i tawngtai pawh a lo par chhuah theih nan rinna nen tawngtai rawh, tawngtai liam mai mai suh. Dam lo tih ka hmu thin, awmpuitute pawh ka hmu thin. Inkhawm dawna an mawng hi kg sarih hian a delh rit ta maw tia inkhawm dawna rit em em, inkhawmah chuan tei leh suau suau thei hi kan tam em em mai ni. Pathian chu mai bik kan pe, kan hlauh lai chuan Lalpa, Lalpa kan ti thin turu. Kan mang an lai chuan Lalpa kan ti thin. Tawngtaipuitu kan duh. Mahse keimahni hian rah chhuah thawh chhuah nei ve tur hi Pathian hi kan au lo alawm. Pathian hi kan hnaih lo alawm i inngaihtuah chiang tiang u. Zaina sim chuan nei lo tur kan awm lo in ka ring. Insiam that ngai lo kan awm ka ring lo. Lalpa i kir ang u. Min lo va tawhna min tidam leh dawn si a. Ni hnih chinah min tung ding haw u, Lalpa hnenah i kir ang u. Kir leh nun hi a pawimawh em em. Fapa tlan bo pawh kha a hrehawm tawrhna atana a inngaihtuah chhuak a, Aw ka pa inah chuan ei tur a tam vei nen, kei lah chu hetah rilṭaim ka thi mai dawn si a, a ti. Tah chuan mi pakhat a va bel ve a, chu mi pakhat pa chuan a lovah vawk chaw pe turin a tir a, vawkin eng lo kawm an ei te chuan a ril a ṭam ta it. Eng lo kawm a tih hi a Bible ah chuan a inziak lo keimah sawi dan takin vaimim kawm te pawh a ni maithei maw? Vawkin an ei ri muar muar kha chu a ril ṭam ve em em si chuan Ei chak mai ang. Chutiang chuan rilṭam nih inhre miah lo hi kan tam em em a, Lalpa hi kan pan duh lo lo. Rilṭam nia mamawh Lalpa ka mamawh a ni tia keimahnin a kan thinlunga seng luhna chang kan hriat chu engtinge kan puar ang? Engtinge kan tlei ang? Kha fapa tlanbo chu eng ngaihtuah chhuak ta? Ka thawng ka pa hnen ka kal tiang. Ka pa i fapa vuah tlak ka no i bawi pakhat in min siam ve rawh ka tiang a ti. Tah chuan a pa a pa a fa a na a fapa chu kal ta. Hla tak atangin a pa chuan a mu a tlan a in a chuk tuah a, a fawp a, zungbun han bun tir ula, puan tha ber an sin tir ula a ti. A thi a tho leh ta, a bo kan hmu leh ta, Beram thau tak kha tal a ruai i thiang u ti. Tah chuan a fapa upa zawk chu lo haw leh ta. Chu eng thawm nge ni? Chhiahloh te ko ta. I nau a lo haw kan lawm a ni a ti. Tah chuan a lunghnurah a luh pawh a lut duh tawh mahse a tawpah chuan a pa hneh a pa va kal ta a. Ka fapa, engkim heta mi i ta alawm a ti. Ka pa, ka thiante kan intihhlimna tur Pakhat pawh min pe lo a, a ti. Ka fapa nang chu kan hen a awm reng engkim hi i ta ni. Lalpa nena kan awm reng chuan engkim hi kan ta lo ni a. Malsawmna pawh kan ta a ni a. Vanneihna pawh kan ta a ni a. Mahse Lalpa nena kan awm reng kan vui avang hian lawm zilh hauh kan ngaih leh thin ni. Thikna in kan khat thin a. Kha fapa tlanbo pahnih pawh khan a upa zawk khan a nau lo haw kha a thik tlat a ni. Thikna chuan eng nge tih mahse pa hmangaihna chuan ka fapa nang chu ka nenawm e engkim ka ro zawng zawng hi i ta vek alawm a ti. Chuvain Lalpa ka neih chuan zeng pawh ni ila cancer leh HIV pawh ni ila damna chu kan ta lo ni chu mawle Hallelujah! Chumi damna chu i hauh ve ngam dawn em? Kan damna tur thil tak tak pawh hi kan hauh ngam lo tlat. Lalpan kan tana dah vek tawh. Dil ruin hmuak in lawm kim tun in dil a in dil dik si lo. Ka hmingin engmah in la dil lo. Umm damlo te ka zawt dawn chu bar in lo phar dawn nia. In damdawi i apiangin Lalpa mal min sawm sak rawh ti thina tawngtai thin zawng ban i phar tiang. Kan awm em? In damdawi ei apiang in ei zawh pawhin Lalpa ka damdawi ei hi mal min sawm ang che tia malsawm dilna hlan thin kan awm em? Kan awm lo, a va pawi ve. Zan in atang chuan naktuk atang chuan i damdawi ei apiangin Lalpa mal min sawm ang sak ang che tiin Pathian au la dil thin ang che aw. Chu chu kan inchah a ni. Ina damlo te pawh kan awm a nih pawn. Zainain Lal Isua chakna in nghat ang u. Lalpan min tanpui a tiam si a, malin min kalsan ngai lo. A talh tum leh a tiangin min thlamuanin min awmpui reng thin a ni. Zainah hian in van nei. Disable kal thei lo, chhia leh tha hre lo an awm laia kut leh ke kim, chhia leh tha hrea in awm te, mipa ngaihnawm avang te pawhin Lalpa hneh lawmthu lo sawi ve teh u. Lawmna tur hi in va nei tam em? Kan inhre lo ni. Hawi kir kan ngai tlat mai. Hrehawm tuar la, a tawp thlengin Lalpa malsawmna i dawn theihna turin a hniak hnung i zui Kristai phatsan lo turin inbuatsaih zel rawh tiin ngaithlatu leh lo thlirtu zawng zawng te Isu Krista hmingin ka sawm chu a ni. Lalpan kan thuseh kan Bible chang chhiar tak te kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai ange. Aw Lalpa i thu tling lo tak kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak te a ngaithlatu leh a lo thlirtu ten tisa leh thlar hlawk pawhin a kan neih theih nan khawi ten mal min sawm sak ang che. He YouTube channel Dawng Mizo Sermon Dawngte Khawlhring tih hmanga YouTube kan buatsaih hmang hian ram la la nangmah hre ngai lo ten nangmah hriatna hmanraw pawimawh tak a lo nih theih nan khawngaih takin he YouTube channel tlawm tak hi khawngaih takin mal min sawm sak ang che tiin i malsawmna leh i khawngaihna ka rawn dil e. Kan dam lo te pawn tisa leh thlarau damna nena kan hospital tlawm tak hian chhuahsan theih nan an damdawi ei leh in te an tui in thlengin mal min sawm sak turin i hnenah ka rawn dil e. Min kaihhruaiin awmpuiin a tuk zanah helai inkhawm nun tha tak te kan nei leh theih ngei nan i mite min hruaikhawm leh turin i tanpuina khawngaihna kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.